Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Cyril Hmunsangi, Chief Minister Pu Lalduhawman nizan khan Champhai Chhangput Field Stadium tih enna floodlight a hawng. MZP chuan Aizawl Municipal Corporation hnuaia hna lakah mimal induhsakna uchuak a awm ni a hriat a nih thu sawiin a rang theih ang bera sut turin an ngen. Prime Minister Narendra Modi-a'n India chu digital khawvelah nasa takin a chhang mek a ti. Chief Minister Pu Lalduhawman nizan khan Champhai Chhangphut Field Stadium tih enna flood light a hawng a, Aizawl District pawna a hmasa ber a ni a, Sports Minister Pu Lalhmingrava hmar chuan a tawiawm a ni. He khuain Chhangphut Field inngainat dan leh in thinlunga hmun thuk tak a luah dan te pawh hi ka hriat thiampui cheu a. Chuvangin zan lama inkhelh theihna tur va Chhangphut Field-ah light dah a lo ni ta hi a lawmawm ka ti a, Champhai mipuite ka lawmpui cheu a. Champhai Chhangphut Field Stadium flood light hi taksa rilru leh thlarauva changna thar kan neihna hmun a lo nih theihna turin kei Champhai tlangval ngei mai hian Lawm takin ka hawng e. He hunah hian thu sawiin Chief Minister chuan Champhai khua leh District tana thil chhinchhiah tlak zan lama inkhelh theihna hawn a ni ta a ni a ti a. Mizoram sorkar chuan infiamna kawng hmasawnna thlen a duh a, heti rual hian ram sum leh pai dinhmun hre chungin thil pawimawh dang, inkalpawhna kawngpui tha, zirna tha leh a zirna in tha, hriselna lama inenkawlna tha zawk te, police thuam chak te leh kut hnathawktute chawikan te nen Hmasawnna inbuk tawk kalpui a tum a ni, a ti. Pu Laldawma chuan sorkarna an chan hnua project lian tham an kalpui hmasak ber te zinga mi Chhangphut Field Flood Light kum khat chhunga hawn theih a ni chu lawmawm a tih thu a sawi a. Mizoram sorkar chuan bana kaih hnuaiah infiam mi theihna nei tha te zawng chhuak turin cheng vei bel chhe hnih leh nuai sawmnga ruahman tih sawiin kum thar atangin hmalak tan tum a ni a ti a. Chief Minister chuan sports-ah Kal tum dan enin tin zawn neiin an kal zel dawn a, infiamna hmun hma siam te ngaihthah chuang loin chung hmun hma a infiam tura infiam mite chu ngaih pawimawh zawk a nei turin kal zel an tum a ni, a ti bawk. Chief Minister hian Khankawn Police Check Gate atanga Champhai khawpui panna kawngpui chu Saski 5 hnuaiah Chengvaibel chheruk leh nuai sawmruk senga laih zawh tum mek a ni tih a tarlang a, kum thar lamah hna tan theih a beisei thu a sawi a. Champhai khawpui leh a chhehvel khua te chawm thei turin Vapar khawchhungah tuikhuah siam tum a nih thu Chief Minister hian a tarlang bawk a ni. A hmun hma pawh khualzin te hip thei tura cheibawl a, sangha dil lian te siam a, seaplane te pawh a tum theihna turin ruahmanna siam a ni tih a, a concept paper pawh NBCC India Limited, New Delhi te hnuaiah thawn thlak a ni tawh tih a, Champhai Chhangput Field tih enna hi Special Assistance to State for Capital Investment Scheme hnuaia Sum, cheng nuai zali 57 seng a siam a ni a, he hna thawk tur hian RS Construction and Consultancy Tanhril Aizawl te thlan a ni. Power and Electricity Minister Pu F Rodingliana'n PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana hnuaiah mipuite tan Mahni inchhunga solar bun theihna tur duan thar a ni tih a, hei hi eng chhit nan mipuiin man an chawi tlem zawkna tura duan a ni tih a sawi. He thui nimina pisa thu thar thehdarhtute kawmna sawiin Pu F Rodingliana chuan chenna inchunga ni zung chakna hmanga kawlphetha siam chhuahna rooftop solar system atan sorkar laipuiin tanpuina pe in a lo kalpui tawh thin a ti a, he scheme in a tum ber chu mimal in Vaibel chhekhat hnenah Sorkar laipui atanga tanpuina hmangin rooftop solar system pek a ni tih sawiin, mipuiten eng chhit man a tam theih ang ber chawi lova an awm theih nana duan a ni a ti a. Kawlphetha sorkarin hmun dang atanga a lei tih tlemna tur leh mitinte intodelh zawk an awm theih nana ruahman a ni tih a sawi. Pu F Rodingliana chuan Mizoram sorkarin a thawhpui vendor 12 lai an awm tih sawiin heng vendor te hian rooftop solar chu an chhawp sak thei dawn a ti a. National Bank hrang hrang ten he scheme hnuaiah Solar bunna tur atan consumer te loan an pe thei dawn a, Mizoram mipuite account an neih theihna tlang loan ber SBI leh MRB ah pawh loan an pe thei a ti a, solar bunna tur hian AMC area chhungah cheng tam cheng sing khat 2000 a ni dawn a, AMC area atanga kilometre 200 a hla a cheng te tan cheng sing khat leh 800 a ni a ti a, tun dinhmunah mi 20 zakua 90 inziak lut an awm tawh tih sawiin dilna 557 pawm a ni tawh tih a sawi bawk. Mizoram sorkar chuan Kilowatt khatah central ina 30 30 an tih bakah khan AMC area chhungah cheng 10,000 sanghnihin kilowatt khat kha kan subsidize ve dawn a. Aizawl khawpui ami leh Zokhaw lam ami te pawh harsa lutuk lo leh an chawi tam bik lo turin Mizoram sawrkarin central sawrkar hmalakna kan rawn do letna chu a ni ta a. Mipui ina a tam thei ang ber he rooftop solar hi kan hman theihna turin Mizoram sawrkar pawn hma kan la dawn a ni. Power and Electricity Minister Pu F. Rodingliana'n Mizoram pumah prepaid meter hman a ni tawh dawn a ti a, a hniam berah cheng za atanga top up theih a ni dawn a ti. Nimina a pisa thu thar thei darhtute kawmna he thu hi sawiin Pu F. Rodingliana chuan hun rei tak atanga hmalakna awm tawh prepaid metering chu a takin an hmang thei tawh dawn a ni a ti a, hei hian pawisa chawi chu a tam phah dawn chuang lo a, dik taka mipui ten a eng chhit man an pek theihna tura ruahman a nih tih sawiin Top up hmanga mahni duh zata recharge mai theih tura siam a ni tih a, top up hman tura thlan bik bituk zatah hman zawh ni lo se a thla leh atan an top up chu an ring tlang thei dawn a ni tih a sawi. Minister chuan mipui huap zo theih ang berin ngaihtuahna an seng a ti a, a hniam bera recharge na atan cheng za an ruahman tih sawiin a man hrang hrang a awm dawn a ti a, dik zawka eng chhit man mipuiten an chawi a beisei tih a sawi a ni. Tun hma tang tawha kan lo nghah leh leh mipuiina kan lo beisei thin prepaid metering kan tih smart meter tih kha tunah chuanin agreement kan han sign felin a takin kan hmang thei dawn ta a. Smart meter kan hman hianin kan chawi ngai reng kan chawi anga pawisa lo top up a kha kan hmang zo lo nih pawn a thla leh khanin carry on zel dawn a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. MZP General Headquarters Extended OB Meeting chuan tun hnaia Aizawl Municipal Corporation, AMC, hnuaia hna lakah thil fel hlel mimal induhsakna uchuak a awm ni a hriat a nih thu sawiin a rang thei ang bera sut turin AMC hotute an ngen. AMC Executive Council Meeting chuan kumin September ni 11 khan Hna hrang hrang fixed pay leh contract basis a lak ni se tih an rel a, an thurel ang hian hna hrang hrang te hi advertisement tel lovin an mi duhsak zawng an la an ti a, MZP chuan thalai lehkha thiam hna zawng mek tam tak an awm karah duhsak zawng te hna a thunthawm hriat tur awm fo chu pawi an tiin an do dal tih an tarlang a ni. AMC Executive Council meeting chuan Public Relations Officer pakhat, Project Assistant pahnih leh Assistant Account Officer pakhat te hi Fix pay a lak turin a rel a, heng hna te hi thawk tur lak fel tawh a ni a, heng bakah hian Consultant Geologist panga, Urban Animal Husbandry and Veterinary Officer pakhat, Junior Engineer pakhat te contract basis a lak tur a tih a ni bawk. MZP chuan March ni 12 khan AMC hnuaia Geologist pathum leh Urban Animal Husbandry and Veterinary Officer, Junior Engineer leh Assistant Account Officer pakhat theuh lak Danah dan kala thil tih a awm ngei a an hriat avangin MZP ngenna angin AMC Executive Council meeting March ni 15 a thukhawm chuan AMC hnuaia hna lak hrang hrang te hi a sut a, March ni 18 khan sutna lehkha hi tihchhuah niin hna sut tawh te hi tun hnaiah tharthawh lehin a mi ngai thenkhat te thunnawn leh an ni. Prime Minister Narendra Modi-a'n India chu digital khawvelah nasa taka a then mek thu sawiin cyber crime pawh nasa taka a pun chhoh thu a sawi. Smart India Hackathon 2024 video conference neihna a thalaite nen an inkawmna ah thu sawiin Prime Minister chuan India chu khawvel huap pawha digital-ah hmahruaitu a nih thu sawiin Kum zabi 21 na India hmathlir an nei vek chu tha a tih thu a sawi a, rawtna an nei te chu India hmalam hun atana pawimawh thu leh mi makta duai chuang nun a thlak danglam theih thu a sawi bawk. Pu Modi chuan India chu hmahruaitu nih zel theihna tur leh thalai naupang zawk te thil thar siam leh ngaihdan tha tak tak nei te nena inkawmna hun tha neih chu hlawk thlak a tih thu a sawi. Smart India hackathon Bharat के युवाओं को globally base बनाने का एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म बना है जब से smart India hackathon शुरू हुआ है करीब 14 लाख स्टूडेंट्स ने smart India hackathon में हिस्सा लिया है इस हैकेथॉन की वजह से सैकड़ों नए स्टार्टअप्स का जन्म हुआ है ये दिखाता है कि भारत का युवा किस तरह अपने देश की चुनौतियों के समाधान के लिए कमर कस के आगे बढ़ रहा है Chanchin thar puan tih tawp hmain a tlangpui. Chief Minister Pu Lalduhawman nizan khan Champhai Chhangphut Field Stadium tih ena flood light a hawng. MZP chuan Aizawl Municipal Corporation hnuaia hna lakah mimal induhsakna uchuak a awm ni a hriat a nih thu sawiin a rang thei ang bera sut turin an ngen. Prime Minister Narendra Modi-a'n India chu digital khawvelah nasa takin a chhang mek a ni, a ti. Chuti zawng chu zanchin thar kan puan theih chu a ni.